A lawmawm khawp mai. Pu Pi Liandinga hi hun rem lo deuh phei sela chuan sawi tur a ngah viau in ka ring a. Hei vawiinah hian kan tam lo va, hun pawh rem lo ila thain ka hria. Thil ropui tak fim deuhin kan ti tur a ngai ila. Doctor Thangchungnunga chungchang tawi te ka sawi leh duh chu a all round ve em em mai hi ni. Hei pawl chhuak chungchang te ka chhui a, tum khat chu kan ti tia a, chu laiah pawh chuan chuti chuan a kan meeting asin te tia pawl chhuak zingah te Lalzawna te Vanawi te zingah te khan meeting ah te a lo tel ve daih a, tin doctor hi an inang lo a. Ramhmul damdawi tih te hi an ngai nep, an ni chuan a ngai nep lo. Tin, tawngtai dam thei te hi doctor thenkhat chuan a ngai sang lo, a ni chuan a ngai sang em em tho mai a. Chu mi piang danglam tak a ni. Tin, tuna lehkhabu kan tlangzal takah hian a rilrua a sawi fo natna chu rilru ni ber a tia kha a takin a rawn chantir a. Khutah vai ramah Mizo pawh awm mang lohna puithiam lem atangin puithiam kawr nen damlo thi lek lek kha A phuah chawp a ti dam ringawt mai ni. A, keini ang te chu ni ila chuan duh mai la kan ti ngam lo vang, vuak hlum kan hlau vang, thah pawh kan hlau vang. A ni kha chuan a ti tlat mai ni. A ni khat a lo leng a kan sawi duh phei chu ka nuih hi za, ka ti ngam lo leh ka ti loh tur hi a ti hnem lutuk a, chu chu Doctor Thangchungnunga danglamna chu ni. A all round hei hi a mak em em mai ni. Chu chu kan sawi anga Chairman ina thu an ngah viau hian Chairman thiam lo an nia, thiam ka tum chuang lo va, Doctor Thangchungnunga pawh khan engmah hi A tum lo. A u lu Rama fapa khan tum khat chu i lo kal a, a hnathawh lai a thawk mawlh mawlh a, i lo leng a ni maw? a ti a. A thawk chhunzawm zel a, in inbe bawk si lo va, in inkawm bawk si lo va, nangni pahnih hi unau ngei ni thian a ngaihna ka hre lo ve a ti a. Chu chu a ni nena kan pahniha kan awm dan a chu ni. Silh lawngah mi in kan luh a, chumi tuma PU kan zir laia kan awm dun lai pawhin pawisa tlem ve ve kan hmu a, nu leh pa te hnen atangin kan hmu tam lo duh khawp mai a, a lo thlen tumi chuan puri te chau te puar deuhin kan ei a, chu zawng chu a ni thlatuan atan. Tin chu bakah a pawisa lo thleng chuan ti emaw ka nia, ka la ka hmang miah miah mai a. Ka pawisa a lo thleng pawhin a la a hmang miah miah mai a, i pawisa ka pawisa tih hi a awm lo hrim hrim. Tikhan kan awm dun a, a engmah buai lovin unau pawh ni ila heti em em chu theih lo vang a tih tur chutiang khawp chuan kan awm dun a ni. Tun hnu pawh hian kan inkawm em em lo, kan inbe em em lo, mahse thian tha chu kan ni reng. Thian tha kan ni na chu bo chuang lo, a mak khawp mai. Chu chu a a thih hlim deuh khan mi zinga sawi ka chak a. Amaherawh chu vui hnu lawkah ka zin chhuah leh thut avangin remchang a awm lo va, vawiin hi kan zep zeuh zeuh teh ang tih rilru puiin ka rawn sawi ni. Chu inhriat loh hi tam tak sawi tur ka nei a, Sami leh Mami te pawh high school atanga tur thlenga kan inkhawp than te Nula kan rim a, ke ngatin chutah tlang nuama ke a thleng tur chuan zan dar 10 dawn a nia, kan inah hian a riak leh nge nge thin. Khati re leh kha keini pahnih kal hmang hi nia, kan inbe chuang lo, kan inkawm chuang lo tikhan a ni ve tawp mai ni, kan pahniha kan awm dan chu. Chuti vel chu ni a, kan zep leh ta zel a nih chu. Tunah hi chuan a duh apiang thusawi tawi kan tia, thusawi tawi hi nia a tawi dan hi a tehna a awm lo a, chuvang chuan a sawitu in a sawi dana tawi ni mai sela hei inthlahrunna tur hi awm em em lovin ka hria tiang chuan a duh apiang in ti phawt mai teh ang, koh bik ka nei lo mai ang. Tise khanin kan nun kha a lam zing em mai a, zai ah ka zai lo phei ang che tia Miguel-in min rawn phone a, a nia lawm ka lo phei ang a ti a hei. Darhnia hian mission veng hrangah Doctor Siamliana kha hmin tak pawlin i ral ang u thu i sawi dawn nia. Tawngtaina te pawh i hmang ang a. Tia Pu Robi khan a rawn phone tlat mai si a, kei hi ka chhuah hma ngai dawn a. Chuvang chuanin kan chu hmasa mai ang a. Thil tawngtai turin khami ding a riak a tawngtai nghal mai bawk ang a, a pawi leh chiam chuang pawi ka ring lo a. Pulo program chu awm lo se chu a tawp a han tih deuh thlap kha viau chuan ka ring a mahse kan ti hmanhmawh chu tih te kha ka hlau a. Keimah rilru ah thil buaina awm miah lo mar chu program dang lo tla zep ve thai vawi ni mi ti chek deuh hlek a keimah chauh kha. Kan ni chu inhmu tawk in lawm thei mai ang a, tha mai ka ring a. He kan pu ar sang khung a te vak sawn in TCA hi a eng a kim ah hian in kan rawn duh a mai a hun a awm lo chhun emaw zan emaw a buai ngem buai lo ngem tih pawh awm chuang lo. Keimahni mamawhna lam atang khan A chu chuan TC ti ngawt a, TC a ti deuh ber bawk se an TC ve ngawt a kei pawh chu. Principal hna thawk tur a Synod in Bangalore atang ka rawn chah chhuah kum kha kan Gospel Centenary kum sang chu ka sungkaw pali kha a ni tawh a. Khami ka lo vawng kha Mission Vengthlang ah sawnin BD tan kha a tan duh tawh sia, kan tan tawp mai a October thla khan khatia kan ti chho kha ka hmu em em mai a, qualified professor doctorate degree nei chhun kha ka nia. Serampur hotute khanin min hrethiam a, min pawm chho ve ta mai kha a nia. Ka nau theuh doctorate rawn bei te chu kum sawm vel rawn doctor chauh kha a nia. I khatia buai ka tawng lai kha ka ban ding lampang a helai hi a dar buan lai hi a na ta em em mai a. Ka ti hlei thei ta lo, ka kawr hrim te pawhin ka kil hlei thei ta lo a lehkha ziak chu sawi lo awm mai a, a ti se rawn tia a rawn ta a na zauh zauh tawh thin a, helai ka ding lampang dar intuanna lai hi Bangalore doctor rawn thlak ho chu ka rawn deuh vek tawh a, mahse a dam thei lo, a lo awm leh thin te khanin dam lo te chu ka inhnem tawh a. Tisia kha kan entir a, lo hre nasa khawp mai ni chuanin Samte khan e chu har leh nen a na lai takah khan kan rawn pit anga a dam mai dawn a, hei khawl pawh oil pek ngai a, a oil pek loh chuan a na duh lutuk a ka tiang thil che vel lai tak kha a ni thin a, a lo phun sap anga a dam mai dawn. Hliau kha a han la a, injection la tur kha a vit fuh lo na tur kha zu vit na viau mai tih te pawh kha lo rum rum. Khatiang khan Bangalore ram min tihsak miah bawk si lo ka hlau tawh rilru viau a ni. Amaherawhchu chu a sawi la ka khan ni kha chuan sam te mai khan in a vit a tikhan ka la ka la dawn nia a ti a, kan thil hnuai lo lai sawn nia a in pakhat ber mai khan thim ri ri kha khan a zu in rawn ve kha a ni a, chuan a sawi khan a tu kha ka dam ta tak tak a, ka hnuai bawk a. Kal leh kha ka thei lo. Kal leh ta miah lo. Doctor in lo kal leh dawn nia tih ka a ziak in mi pe bawk si lo. Ani lah khan kan indawr dan kha a sam khawp mai si. Ani ka thei thei ta char char mai a. A kum leh khan lo na leh ta a ni. Thla lai mai kha tihsiak a kan pan leh ta a lungawi lo nasa khawp. Hei lo kal leh rawh ka ti che, i lo kal leh rawh a ti. Hei ka buai bawk thei nghilh daih tawh a ni ka ti. Umm kan bi tha leng a, lo kal leh rawh chutah khatah tikhan a ziak ta a ziak khan kal hawng ta a tih chat chat ah khan pe lo in vawi nga vel ka va kal ta. A dam ta hei dam ta reng mai a, Kristian thil tih dan kha a fuh hi kan ti nasa khawp mai a, damdawi ni zawh bawk si lo, a engmah mi bihna kha ngai lo ti bawk si a thlawn khan ka dam der chu ni ta mai a. Ka zin kual nasa a kei kha a kan upa theuh khatiang karna ber khan lo tam khawp mai a, eh Pu Tisia. Doctor Thang chu nu ah civil ah pawh a lo mah hman ve rawh u. Ani chuan in bit zeuh a, ka pui nia. Ka ti zel ta Shillong ka zuk thaw leh te pawh khan kan upa senior tak tak kha ti khan lo tam ve mai a, kan kal ve rawh u ka tia, in kal ta em, bit ta em e aw, e tha khawp mai. Kha kha ka hlawkpui em em a ti sia hi. Ka ngaihsan phah nasa a, hei kan chhungte nih loh bawk avang khan a inthahnem lo hle a. Amaherawh chu a tih hmuh loh chu hman a tih hma deuh khanin ka tupa a ban ruh hi sawh hriat a, kan va entir a, khanin a tuamsak ka na lo a ngai lo. Tikhanin khan thil ruk te chawi la dam mai ang a ti a. A ni, a ruk keng la na na kha chu dam lo ah ngai rawh tih kha tih chi zet zat kha ni lo. Doctor dang kan rawn phah leh ta a, chu erawh chu a ti fuh lo ve deuh ni awm te chu a ka ni tlat mai a. Heta Ebenezer lamah doctor thiam Marin te ho pain kan tupa chu pain a hruai thla a. An lo chet khawm hrat sat sat a, a hnuah chuan dam ve ta mai bawk a. Tiang khanin Pu TC chungchangah hian innelna em em mai kan nei a, tin a nupui kha tawngtai mi em em kha a ni a, hei kan thianpa Reverend Enga nupui nau lo ni bawk nen thlarau lampang kha keini chuanin kan sawi fo a. Tawngtai dam thei tih te hi i doctor tam tak hi chuan ngaisang vak lo a ni mai thei a, amah chu tuna hei tunhmai zu tha khan ka hnungzang khat in a ei thla ni leh chan ve ka awm a nuam lo a, sei pawhin chu tiang fel lo in ka dam tur ka lo chhuak leh ta. Nimin thleng te chuan tiang nen kan che deuh rawp rawp a, hei min enkawl te Physiotherapist te pawh ka rawn a, hemi ortho ortho doctor te pawh ka rawn a, mahse min duhsak taka min enkawltu ka dampui deuh ber chu mipim nu ni ve tlat a ni. Kha vang khan tawngtaina leh ka tiang kha Pathian hian hmang pe sa ni tih hi ka nghet tlat bawk a, Pathian thil tih theihna. Fanu sawn damdawi ei ngai lo tih hi ching a ni lo ni lo, doctor te thiamna hi Pathian pek vek a ni, i ei tur a ni a tha erh erh a ti thin a, doctor te thiamna leh tawngtaina a tangkawp tlat tur a ni tih kha tise khan a sawi chiah a ring vek a ni. Kei pawh chu chiah chu ka rin dan a ni a, kan doctor te kan rawn chiah a. An prescription te pawh kan ei zel a, kan that pui a, tawngtaina kha nasa takin a sawi bawk a ni tih hi a ti thei. Ka hria leh ka u pawh chhiar te chak khawp tawh mai a, vawiin hian a lanna min han sawm ve a, ka lawm tak zet a, tih hming han lam leh te pawh hi chak awm a, Pathian nasa takin mi tan hmang a sawm bawk a ring. Mitin tan tih a ziak a kha. Natna tinreng A lo awm dan, a enkawl dan tawi te hei hnih khat leh vek a ziak kha tha hi ka ti em em mai bawk a. Khang te kha thingtlang ka zin ah te pawh ka chu chu en te un a turin rawn phak pawhin Pu TC lehkhabu kha OTT anga lang kha hrang te te tih theih tam tak a awm a nia ka ti thin a, ka rawn darhpui nasa a, a lawmawm ka ti a tiang. Doctor te hi writer an ni ang tih hi tumah kan ring lo va, ani hi chu a writer chet deuh tlat mai a thil ziak hi ngaihnawm tak hian ziak siam tlat mai te hi ka ti ka ti a, a sawi te sawi a tlawmpui khawp mai. He Pathian hnenah tawngtaina leh malsawmna a ti nghal mai ang a min ngaithiam ula, misual ve thang daih ni mai si a. Chuan thingpui tur te awm leh ka in reng a, ka chhuk a, taxi ka han lang a, chutia kal leh tur chu ka ni min lo hrethiam vek la, a tha mai nga i tawk tlai bawk. Lalpa duh tak min hmangaihtu hi vawiin hun lawmawm tak mai India ram zalenna changtha Independence Day ni ah Pu Thangchungnunga, Doctor Thangchungnunga T-shirt tia kan thianpa, kan unaupa hminga a pual a, helai function kan han neih te ropui leh mai a. Khatiang hmanna hmel lo tak mai ti la, hmel a nen tlawm te si, engmah ni lo anga lang mahse Kawng tinreng a rawn tlak tak mai. Doctor fel leh a i te zawng tak mai mite hmangaih em em tu mi rethei te tan pawha Doctor pan harsa reng reng lo pek min lo pek vang te khan lo thu kan rawn sawi nawn leh a, hei a tu leh fa te ho te pawh i Lalpa nangin malsawm lutai huai la, an chhungkua ah hian harsatna awm lo e min hmangaih taka a pa duh dan ang taka an khawsak ho theih nan heng Samuel-a te nupa te an fa te leh an Isaki an farnu neih chhun te pawh nangin i vena i awmpuia i tih pumkhat pawh a duh a ka rawn dilsak bawk a ni e. Ni nei vawi te hian Lalpa thil dang dang tam tak tih tur te a awm a, ka kal zelna tura pawi khawngaihna kutah ka inkawl tir tlat a, helaia kan thil tih zawng zawng hi ropui nan leh i ram zam tur rawng ni se la kan ti a ni. Chung chu min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hming kan ti a che. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista hmangaihna leh thatna te Pathian kan Pa vana mi hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna malsawmsakna duhawm tak chu he chhungkaw chungah leh ram tina ringa kan chhungkaw chungah te in za chungah Tutan kumkhua in awm zel rawh se. Amen. A lawm rilru ang te ka tia thil sawi chhuah dan lo zawk ah khan chu chu tun erawh sawi kha ka kan hmuh dan leh hriat dan a ni a. Chutiang mah nen kan in laichin dan, kan in thian chhoh dan tawi te kan sawi a tak a. Sangkhat zakua 81 ah Zoram sorkar hnuaia doctor in kan thawk thin a, kei a lut hmasa hret a amah kha hei December ni 21 ah ka zawm a, Kawnpuiah khuan ka zawm a. Tichuan ani hi chu ka hma hret a, a zawm a, ani kha Lucknow Medical College atanga chhuak a ni a. Kei chu khitah Imphal atangin ka chhuak a ni tak hian. Chuan i chho dun a ni, thingtlang a ni pawh thingtlang lamah khan a kal zar zar a, chu phaileng lamah te pawh a zuk awm leh ka awm theihna deuh hlekah chuan chuan kei ka kawnpuiah ka awm a. Tichuan doctor ho te kan intih khawm chang kha kan inhmuh khawm theih hun leh kan intawn theih hun kha leh rawt mai kha mi lai kha chuan a junior ber group ah khan kan awm a. Kan hre chho zel a tichuan tichuan nge ni khan Samuel leh kum i pa nen. La hre 82 a maw? 81 an ta chuan 82 ah khan an nu Aremi nen khan innei a, an innei a kan thian pakhat an nia. Tichuan Kawnpuia ka awm a, he thiana rawn tang rawh tia chuti an inhel tih takah chuan an hnial chi kha leh ka hre lo a. Tichuan an inneih chho a kan inhruai chhoh vel lai kha ka hre reng thin a, ani Aremi kha khawlai Lengpui nula a nia. Hei u Rini te pawhin bo kan hruaina khan kal em ka chiang ta miah lo. Kal lo maw? Kha milai khan ka hriat reng chuan zip in kan hruai a bo kha. Tichuan khaw milengpui biakin kawtah khuan a nian awmna kha ka hriat dan ah chuan khawlai kawt vel pawh khu a la chiau ang reng khawp mai a. Kha milai kha ruah a sur. Chep chup lai nen vai mite kha tam ang reng khawp mai a, chuan a inhruai chho ve a, tichuan tlang nuam a sawn inelna an hmang ta a, tluang deuhin an chhuk an zo thei a. Tichuan mahni posting ve ve kan kal leh ta zel a, tichuan chuti takin kan tihkhawm doctor ho kan tihkhawm kan tih pa kha chuti takin inhmuhna hun tak tak kan nei bik chuang lo va. A hnu leh chuan specialist kan zir khan Chandigarh ah MD ka zir a, ka zir hnu pawh khan rawn zir ve rawh te ka nei tia. Tichuan ka chhuah hnuah hian kum thum kan zir a khutah kum thum kan zir hnuah ka chhuah hnu khan ani ka chhuah atanga kum khat na vel in ka hria a rawn lut thlak a kha. Chumi chuan an ni a rawn lut thla ve a, an piang ve ve tawh tilo kha. Hman ka no sek hlek kha ni kha. Khami khan a ni kan Chandigarh ah ral ral ta. Tichuan kum thum a zuk zir ve ta, kum thum hnuah a rawn chho khan Aizawl Civil Hospital ah a rawn lut nghal a. Kei kha chu ka chhuah khan lung leh kum thum ka va awm a. Kum thum hnuah ve Civil Hospital ah Aizawl ka rawn phei a. Tin, Aizawl ah chuan an thawk dun ta zar zar ta a ni chu an in orthopedic, orthopedic lamah te medicine lamah an chho ta a ni ka ti lai khan. Amah kha chuan doctor te kan la tlem a, specialist tih te kha an la tlem a, mahni awmna theuhah khan huai em em in hman lo em em khan kan thawk a, tin la tleirawl deuh lai tha zat lai pawh a ni bawk nen khan hah pawh kha kan hre em em bawk pawhin ka hre lo. Chhun zan zawng an thawk a ni deuh mai hemi lai khan. OPD te hi mahni chauh te hian kan thu a, doctor dang kha khatiang a rawn thu ve tur kha kan awm lo a, chang chuan pakhat te kan nei, medical officer te kan nei ni mai a, tichuan zing atangin tlai tak thleng hi nge kan en a, khami hma khan uat rawng kha ngai ve thin sia, ani pawh khan an zei khan chuti tho chuan an zei a, kar lak lo an zei te chuan OPD nen khan an tia hawi em em khan ni vek mai kan ngai chho ah khan tichuan khan an ti chho rau rau ta a. Tichuan eh engkai daih teh ang a rul chuk chung changah khan kha rul tlai khat chu sangha chu ka sawm khawp a pasarih June thla ni ta kha thu ber June ni sawmthum ah a ni. Tichuan He hospital, Civil Hospital quarter ah hian kan awm a, an ni a hnuaiah an awm a, keini chu sangah kan awm a. Tin, Army khan kan pa rualin a chuk a, hei Pu Berama an enge samak ki nei a, a ti ang maw? A nei ka ngaihtuah mek a ni, a rawn ti a. Chutiang rul chu ka samak hi han tih te chuan a medical lampang tan kha chuan a va ho em tihna kha rilru khan a awm a, a chuti ngawt chu theih dawn em mawle ka ti a, motor kha ka ngaihtuah ta emergency damdawi te nen khan civil hospital atang khan kan tlan chhuk ta ni tu tu kal thla ka zel kan doctor Siampara nen khan i ni min ti a. Tichuan, khuta kan zuk tawk that a tichuan an ni an in tawk a, rei lo te kan zuk hmuh lai chuan ek te lo cheh phum mai a, kawng sirah khan an lo ding a. Tichuan, khang deuh khan bawisawm bawk khan ni khan tlan hmasa an hmuh a, an chho ta a. Tichuan Civil Hospital an chho kha doctor ho te pawh an awm leh leh a, tikhan an lo hriattir lawk avang khan. Casualty khan kan buaipui tan a tawrin lian tho te tak tlang hun te leh hrang hrang kha an ti a tichuan a ke te kha an en sak a an dressing te an tih sak a tichuan eh a thian te a ruh doctor lam khan e hei chu tin a vung si a hetiang chu decompression kan tih loh chuan a ke hi a ti hi eh tihian a nawi vek ang a thi vek dawn a ni an ti a chuvang chuan OT ah Emergency in a awk tih khan an la lut ta. Tuna ke kha ti khan a mala khatin an hlai chho ta ni chu. Tichuan khami a hlai chho a kha thui zia zang a ni lo a, khami a chhunga pressure na lutuk sang lutuk a kha pressure tih hian chu kha tel a hlai thlak kha a hlai kha a ni. Engtin an bawk buai hi ti khan hlai thla tan a dung zawngin khami hlai thlak ang khan hlai thla tawp mai a, chuan khami a pressure khan release ta a, mi pressure release khan khami a tihrawl thi tur a kha a vel ta a ni. Tichuan tikhan an rawn tuam tawp ta tichuan a thi kha e a theih theih kha thi chhuak lo tur kha a lo ti a. Mahse khatia thui a nih tak si lo kha chuan a tuam ringawt kha chuan a thi phut tawk kha chu awm lo thei ta lo a. Tichuan zanah khan thisen pur an zai ka pek tak che ka hre lo kha mizang khan thisen te pawh kan pe nghal ta a. Tichuan awm chho ta nawk tawk a, mi tam fe thla khat ai tam mah ka ti awm tak kha damdawiinah khan chung chu kha mi a rul chu puk chang chho ah chuan leh a nih chu chumi ah chuan chu chu an in enkawl chho dan a ni tiin a kan sawi duak em a tih karah chuan eh hang chanchin hlui sawi te kha eh tunah chuan that thu ang deuh kha ni ta mai a sawi pawh kha hrawm ta lem lo a khami hun lai kha chuan a mangan thlak ang reng a khatinga rul Hei rul pawh lo che ka ti khawp a, rul a ni chuan rul ngal a ti leh kha kha chu ka chiang bik lo kha mi chuan a ni tur a kan ngai a, a tiang chu ka han dam chhuah tur kha chuan hupur awm ang reng tak a nia, rul chuk damdawi kha khutah Saira doctor zawmin pu Zairema fanu khan Reverend Zairema fanu khan awm lai a ni kha khan a lo pe a, tam tak lem lo e tiang kha a hreuh a nia. Tichuan keini kha chuan an lo pe ta zawt zawt khet a rawn thlen pawh chuan a eng pawh chu rawn se kha ti chen a chuk atanga kha mi chen inkar kha a rei ang reng si a, a dam chhuak ngei aw tiin a rilru kha a awm chho a ni. A then chu Civil Hospital ah kan awm a kan awm chhung khan rul chuk khi mi tam tak an thi mai a, rul chuk pakhat hi kan sawi duh chu Luangmual atang hian a rawn kal a. He chu chu rulin min chuk a tih tlai tum hi mai hian a rul chukna lai kha eh fawh chhuah tum khan zuk fawp a, tichuan a rawn thleng a ta kar khat pawh kha tam ta lo ka hre kan lo zawt a fel fai tak khan awm ve leh maw a dam rei lo te khatiang thil kha rul chuk thi kha kan ngah si a, rul chuk kha kan ngah bawk si a. Chu chu mahni khatin a rawn dam chhuak ta kha eh a van nei khawp mai kan ti kan ni medical lam atanga zuk chhun a chuan kang a tawn zawng zawng kha hei Pu Berema te a rawn hmu rem chang ni lo se chu a ni tan eh Aizawl rawn thlen zia zang a ni lo va a chu chu te kan hriat chuan eh khan zawng zawng thil te a ni chu Pu Berema te pawh hi amah tan kan chan chhuak tur dik tak a ni tih kha kan sawi lo thil duh a ni. Tichuan medical lamah chuan a ram theng ber enkawl a kan pek loh chuan eng a ram theng ber a khan mi rul chuk damdawi kan pek loh chuan anti-snake te lam kan tia kan pek loh chuan dan chan chih em em ni tih kha a medical lam atanga kan hmuh dan leh kan hriat dan a ni. Tichuan thil dang dangah leh khatiang a rawn hmuh takah chuan keini inchung inhnuai tichuan kan quarter kan insawn a keini hnuai kan awm a ni chung an awm ve leh thung ta tikhan a hnuai leh chungah kan inawm thlak vel ta a tichuan chhungkua thilah family thisen zawmpui te lo mahsela family inhnaih thisen zawmpui ang mai a family awm duh kan bia kan hre em a tichuan mahnia kan ralna ka sawi tawh a reng kan sawi zawk ang a sami te zirlai hian hei tun khami hunah chuan mobile phone a awm si lo a telephone pangngai kha a nia civil hospital canteen bu chho dawn thil zawrhna lai khian telephone bul a chhungah khian a awm a telephone bul pawh hman chin dan tur a awm lo kha sami kha. Sami hi Delhi awm lai khan a zuk phone thin a, rei tak hi a phone che i man chawi hnem awm a den tawp nasa hi hre lo thin a Sami phone. Kha an nu kha pasal te hmangaih leh fate hmangaih em em, ngaihtuah em em mi a ni tih kha kan sawi duh a. Airport a zuk thla hian airport atang hian a CEO ngam lo reng reng. A rawn i tlawk chhuak tur kha a hmu ngam ngai lo ni duh kha. Chu chu min hrilh min hrilh tan thin ni kha kan tih tih hawn kan ti thin. Khatiang khan a fate A ni khan Army khan a duat a, a hmawreh ngaihtuah a, chutiang bawkin an pa DC khan duat tak te pasal duat, fate duat ang tak tak hian a duat a enkawl a ni tih kha kan sawi lo, ka duh zawk a tichuan tichuan Army boral tak chungah khan tuna an la tan ho sawi pawh a tul ka ti lo a. TC Mami tenawm leh TC lo ta bawkah hian thiam takin an enkawl chho ta an pa kha. Ani ka te nupui ring thian nute ring em em mai kha a awm tak si lovah chuan engtin nge hmasak chho ngawt in a rilru keimah khan awm a, mahse fate an thiam takin leh hei ho fel tak an nei a, kha khan an tawng chho ta kha ka lawm awm ti khawp mai a. Kei ka te nei a thianpa ni ta ah chuan kei chuan ka fate ang mai khan a rah te atang hian ka zuk ngaih ta a ni a. Chuvang chuan changa chu ka ngaihtuah leh tak thin a, mahse khatia an lo fel chho viau a, tin a kalna ah te, a mamawh tur ah te an zui thei a bik takin Mami a lo awl thawk deuh zawk bawk nen khan a nin a zui zel thei kha a lawmawm ka ti khawp mai a, ka lo lawm ang thin khawp mai a, an awm dan an pa hmai zui dan te ka hmuh khan. Tinah khian clinic ka nei ve a hospital road ah khian Zing leh lai ka thu chiah thin a, chuan ka thut hian ka lo awm lai pawn a ka lo chhuah lai chuan a clinic hall lam te, kal lam te kan inbe chauh thin a, amah kha chu kan inbe ngai em em bik lo a chang leh kan han ti tih chauh va. Tichuan keini pawl ho IMA leh doctor ho inzuikhawmna kha India Medical Association kan ti a, khang hun kan intihkhawm hian leh mithi ral tur te thil kan tih hian Kan han in phone hian mi rawn sawm rawh aw tih kal duh ang hi a rawn ti thin a, tichuan ka kal duh pui thin a ni. Tikhan kan pawl zingah pawh hian a rawn tel ve, a hman chang chang hi chu a rawn tel ve thin a ni. Tichuan pawl atang pawhin khatiangah amah khawhar lutuk a tih te kan hlau deuh vek thin a, kha avang khan an kawm dan tur pawh an ngaihtuah deuh vek thin a ni tih ka kan sawi duh a. Tichuan amah hrim hrim a mimal nunah hi chuan Ka hma rawn sawi tawng khan a talent hi danglam khawp mai a, thil hriat reng mai hi a van tha em em te ka ti thin a, tin a ti ti hi hmun khat a kal dun ta ila a ti tih chan ve pawh hian ti ti ve thiam lo ang ka ti a, motor han chuan a han in nileng han zui pawn a sawi tur hi a inchawm zat hian ti ti tur hi a hre thei a, tin a thusawi hi Keini kan sawi mai mai ang lo hian rinawm takin a ngaithla tan lo hriatthiam awm takin rinawm takin a sawi thiam a ni tih kha ka hmuh dan a ni. Talent a nei tha. Chu chu hemi a pawn lam thil chu hre lo mai la, hospital thilah pawh Antimen Civil Hospital te Mizoramah te thingtlangah pawh a lo ni sela, thil hi engkim kan nei vek lo va, Thil facilities kan nei tha vek lo va, kan duh duh kan ti thei lo va, tih thei lo khawl awm loh vang leh hmanraw ho te awm loh vang kan nei loh thin kha a ni chuan a hun leh a hmun a zir khan a ti chawp thiam, a hmang tangkai thiam, hmanraw awm chhun kha hmang tangkai thiam a ni tih kha a han a talent that zia kha a lantir a ni tih kha ka hmuh dan leh khami chhung zawng a a hnathawh ah pawh a hlawhtling na chhan pakhat chu khan thil kha a ni tlat a ni tih kha kan sawi dang dawn a ni. Sawi tur ka nei teuh mai, an chhungte hei Rini te ho tunah zawng zawng hi a hma atangin a pa te chaw dang pawh ka hriat vek a ni kha, ani pawh hi hetian a awm tawh lo nang a, a hma atang pawn hei PC kal tak hian kei chuan hei unau te ang mai hian ka lo ka lo ngai thin i tih kha kan sawi dang tur a ni. Tichuan hei Sami te chhungkua leh Mavi te tha takin an awm an awm thei a, a lo ka ti a, mi hi kei pawh an zuk tawh tan bik ta lova, mahse an chanchin te ka lo hre ve reng a, Pathianin a hruai a pui zel dawn ni tih hi ka duh leh kan duh leh hei kan beiseina pawh te ka lo hre. Na bawr velah khan ka ding lo laklawh thin a. Unaute, thian tha ho te, hei Pasangte te ho thleng Kin buaipuitu ram a tam tak phei chuan Dawrpuiah hian tun hnu te min hre chauh a ni TC nau a chang chiah ka nia. A ni nu nau bik hle a, inchang bung han ti ah pawh a puitlin thlengin Dawrpuiah eizawnna lam beiin ka rawn phei a, rawn phei hle a tikhan chutiang khan vawiin thlengin Dawrpuiah kan awm dun a. Tin hei vawiinah Pu Berema a lo tel thei hi ka lawm em em a, rul chuk sawi apiang hian ka rilru a lo thin a, chu bakah tun hma Pu Lo Chung Lunga ho kan tawngbawl lai, Crusader lai vela kan chet ta zeuh zeuhna te an ni bawk a, an ni pawh vawinia mi rawn tawiawm thei, mi rawn tlangzat sak hi nau ka nih ang pawn lawmthu kan sawi duh a. Vawinia chanchin ngaihnawm tak tak te kan sawi a, ka u a ni a, kan inhre chiang a, kan chhungkaw zia, kan unau zia kan sawi tel ka duh vawiin mi tum chang tawngkam ti hluak thiam lo ni ang chu ni tawp mai, mi ngaihdan ni lo pawh a pawi ti lo. Khang zawng zawng kha naupan lai tanga zia han tih bakah kan family bik ah pawh Hreawm ka tihna ber thin pawh tawngkam tha kan hmang ngai lo a ni. Mizo pa chhek chhawk chhungkua kan nia. Tlai chei rual tur ti tawp mai ka pa pawh. Chhungkaw tir ni lo a chei hun awm lo kha chu chaw thing paih chaw nei tlang tawp khatiang a sei lian kha kan nia. Tawngkam tha mawi tih te chhungkua hmang tlem kan lo nih na te pawh kha niang ka tia. Kan hmang tlem khawp a, min hnai apiangin in hre chiang a tini unau chu chutiang chhungkua chu kan ni a. Hrehawm tih chang hi ka ngah em em thin, mi chhungkua awh chang te pawh hi tam thin. Amaherawhchu thian tha te unau te zarah Pathian hruaina zarah tiang hian kan lo puitling chho ta a, ama zia kan sawi fiah duh chu kei pawh hi ka lo ni thui viau mai a, kan inkawp zual a ni nen phei hi chuan engkimah ka Pathian thusawi hi awih vek in ka hria, medical science a sawi hi ka awih vek bawk a, Pathian a damna a awm tih te pawh rawngbawlna a pula la hovin kan han kal tak tak a, ke fit khat a insei leh tawngtai lai inchen teh kha kha a kan hmu tam lutuk a, kan sawi dun nasa em em a. Tin, 77 a Sawngpuilawna kan rawngbâwl laia cancer dam a duh duh ei tura Vellore atanga an rawn zawn haw tawh. A dam vah mai a, tia mic khuma testimony sawi lai thlalak hi ka la nei a. Tunah hian Gungur ah khuan chaplain a lo la thawk a ni chu ka cancer dam a chu. Khang te pawh a hrilh nasa thin a, amah pawh hian a phawrh viau a. Ruh te pawh an han rem khawm mai a, a dik tak chuan a tha laka zawmtui chu Pathian a ni tih hi awmtui em em e. Chutiang a unau pawh engkim a hriat loh chu min zawt mai a, kei pawhin a Cigarette kan zu nasa, TV siam vang laiin TV cigarette leh ruh te enge inzawmna tih teh tiang mai mai thleng khan chulai kan sawi kual hnuah pawhin ka sawi duh tak chu Nationalist, kan lo nationalist unau a ni tih kha kei hian electronics ah Aizawl apiang aiin vai leh Burma mian thiam zawk tur ni lo tih kha Pu Zotin nen sawn kan thuk nia. Ani pawh hian ama line ah hi chuan Aizawl ami Mizo kha Mizoram ah chuan kan thiam ber tur ni tih kha Ar mental khan min lo drive dun nasa em em mai a, ani pawh kha a thiante thawhpui ho te pawn an sawi a, eng natna pawh ni se a lo chawr tawh pawn a ru lam ni lo pawh kha a hriat vek a tum a. Kei pawh electronics pawh engmah ka zir lo amaherawhchu kan hmuh phak chin kha chu siam a ngaihna siam thei tur kha a khawih mi chuan ni mai tih a kha kan mental approach a nia lehkhabu chhiar tih bak kha tih vak thei kan nei lo. Chutiang chuan unau tum tlang deuh mai kan lo nei a, hei rul chuk chungchangah pawh khan kan inkhawm ban Rei deuh ni a lo zan a lo nia kan han hria a, tia kan han buai chho nak nak a, an harh hnu deuh khan zing tin ka chho a, zing chei hmain min lo zawh chu. Enge ni le hei mihlim an lo kal a Pathian ko nan ti thenin a Doctor chu ni lo i ni lo le thiang an ti thul enge thi nei ni ta lo tia tah chuan kan sawi dun a Bible ring kan nia thi nei hmel man a thaw nia amaherawhchu Kan chunga lo thleng tur hi chuan Pathianin a button a hmeh a ngai, yes a ngai. Chu chu pawimawh ber. Doctor pawh ni lo mah la Pathianin a tul ti lo hi thi miah lo. Chu lai erawh chu Bible base a ringtuten a kan innghahna a ni ka ti a. A ni ngei lo, a ti ta chat a chu pawh chuan an dam a biakinah tan tuan han ti an din pawn a sawi chhuak a. Pathian kohna tih kha mihlim awmin Pathian kohna an rawn ti sup sup a, rul ngan a inkoh chu ngan deuh a ni che, biakinn a pawh kan nui dar dar a ni. Kha kha kan sawi kual duhna chu hei hi public ngai pawimawh, kan service ngai pawimawh, unau kan ni ve a, inchhuan lam ni lovin Hei thil tam tak business ah kei pawh tih tur tha te tam lutuk electronics chu mahse ka tih theih loh fo na chu an hralh tawp a, duh tawk a pawisa ei an nin buai buai in buai rawh se tih ang kha hei dish te pawh an rawn zuar a, ka uti chuan vawi thum min rawn thlem a, a ngaw rawh ka ti thei lo selling pile lei sela zanah selling an thleng a, an fit anga man thei lo a kei chu ka mu dawn lo ka han chho leh anga ka han tihsak leh vek anga. La ka kal vek tho ang ka ti thin a tiang tak tak kha a ni a, chuvain a ni pawh u te mah ni se service vantlang public rawngbawlna Pathian kaihhruaina changa thian te chawiawmna leh duhsakna nen tiang hian vawi nia thu loh chhungkua te unau te thlengin kan chang chho zui a, a ropui ka ti a lawmawm a, bul berah chuan Pathian vang A ni a, zirlai te kha Pu Sangtean an sawi chho a, ka lung a leng hle a, Chandigarh bik phei khi chu an hlawhin a daih lo a, thlatin zali ka thun belh thin a ni. Midang zawng zawng hlawh siam hmain Filawi Mission Vengnu saw account a nia, ni min lo hrethiam em em a, midang hlawh siam hmain ka pa nen kan kal tluan thak a ni, hlawh lak hun apiangin. Tiang khan Bonior dara Dakin ah an phei dun ve a, khan te vawiin nia Pu Sangte a sawi tak ah chuan ka rilru te lang a lunglen thlak hle in ka hria a, vawiin nia hei kan hriat a tia a thian te bulah chuan ka tia ka la rawn ziah ve ngai dawn ni ni awm tawh si lo a, kum ni ching a inthlau a ka ziak ve viau a, lehkha hi hei deiriang chi chu 70 leh tireng ni zan thleng ka la ziak a. Sawi tam tak kha a hriat deuh vek tho a ni ve a, hmun hranga an awm lai tih loh chu Vawinia ka lung a ti leng hle a, thil hriat chian loh te pawh unauin kan inrawn reng a ni. Damdawiina awm hma lawk thleng khan a hun te han hriat pelh te pawh nei ve. Khatiang te te ah khan Vawinia hei a pual a hun kan han hmang thei hi ama kut chhuak kan hmuh tawh ber tur ni tawh mai a. Ka lung a leng em em a ni. Tin hei a fate Pu Sangte sawi ang khan Samia te hna an thawk a, hmun dangah te a lo haw hnuah pawh Mami a nu atang tawhin tiang hian tul ral pui a fakawm hle a ni. Vawiin hian mualpho lovin a pa lungngaihna phurrit zawng zawng te chhawkin vawiin leh pawhin unauin a kut hnu a rawn Zial fel leh thei hi an chungah pawh lo thu kan sawi duh a ni. Lawm e. Hei vawiinah TCA lehkhabu a kut chhuak hnuhnung ka tawn hriat pahnihna tlangzarhna hei mi pawimawh tak tak mai in lo kal a, Aizawlah a ber ber in ni vek mai a, hei Pu Berema phei hi chu A vanglai kha chuan a hming kha kan sawi ngam ve tawk tawk ni hian ka hre mai a, ih an lar a, an ropui a, ih TC a rulin a chawh tum te khan ti khan an han keini chhungah phei chuan an han lar chho leh zual a, ka pa kha chuan a lo hre chiang viau a, tin hei ih zaikim a ni se, ih PU an zir a Shillong-a an awm lai An retheih zia te sawi tur tam tak a neiin ka ring a, khatianga pianpui unaua anga kan lo en khanin a hei pui na ni se. ina awm tawp a ni a. Pu Chhuanvawra hi ka hria a, i hei i primary school ah te kan thawk ve a, amah pawh hi school inhmuhkhawmna ang eng engah emaw te pawh i Thusawiah te kan sawm thin a, thusawi hi ka ngaithla fo a, ih ka hre thin a ni, amah hi chu ka hre daih tawh a, ih Mafa chungchangah te khan Mafa thih te pawh khan thu te kha a sawi a, ka hria a, a lawmawm ka ti a, tin hei Pu Pi Ela hi a hming hi chu ka hriatna hi rei tawh khawp mai a, ih eng nge lehkhabu tereuh te mai booklet ang deuh Mi pathum min an inchhuah ṭawk niin ka hria. Hei hi ka chhiar a, a rei tawh mai a, ram buai hma ni nge buai hnu ni ka chiang tawh lo a. Khat atang khanin kan ngaisang ve ringawt a ni. Lehkha hi ka chhiar peih ve viau a, Mizo ṭawng a chhuak. Tunah hi chuan a tam lutuk a, ka chhiar peih tawh lo a, mitte a lo ṭha lo va. Chung lai chuan Cyclo style ho chhuak te kha chu ka chhiar ve vek ṭhin a ni. A chhiah nuam ka ti a, tin hei i Pu Sangtea TC thian tha tak mai in vawi ni thlengin i a rawn tawiawm a, a a rul chuk chungchangah te kawng engkim maiah i Mami te tan pawh Sami te tan pawh pa chan chang a, a lawmawm ka ti hle a, in vaia chungah hian lawmthu kan sawi hmasa a ni. I hei ha vawiinah hian thusawi lehkhabu lampang te chu sawi tur pawh ka hre ve lo ka tia thusawi pawh chu ka tum lem lo a, a vawiini khan ka sawi tel ta lo a, i a dam loh chungchang te kha kam tih khat lek kan sawi ang a, hei i civil a an luh a an awm dak deuh chawt chinah kha chuan ka va kal hmasak ber ni khan a lo na khawp mai a, i kan tawngtai bawrh bawrh a, khata tang kha chuanin i a dam rei kha rin lohna kha ka nei ta a ni. Chuan kar tin ka va tlawh thin a, a chang chuanin i kar khat a vawi hnih tlawh chang te pawh ka nei a, i ka va kal hi chuan kan ti ti a, i Tun tawk a ngaihtuah hian a lo tuar chhel mang e tih kha kan sawi duhna chhan a ni a. Kan ti ti a, hei tun hma kan veng chanchin, kan naupan lai te leh kan venga mihlui chanchin te eng eng emaw te te hi kan sawi a, tin kan unau chanchin te kan sawi a. Ka va kal hi chuan a ti ti ve reng a ni, ka awm chhung hi chuan a chang hi chuan ka hawn te hian a tlun leh vak a, na lutuk hi lo ti leh a, a ka leng tawh lo ang te hi ka ti a. A chhan chu ka awm khan nuam a ti a, a tawng reng a, a ti ti reng a, mahsengin i khatianga a tawng reng khan a na kha a dam hauh lo va, i a na em em mai a ni. Khati chung khan na chhawkna kha a khat tawkin an rawn pe reng a, chi hrang hrang kei chuan ka hre ve lo a, damdawi lampang kha nia, khati chung khan a tawng reng a, I tiang um hian tuiin a tui a inchhawp a, kha kha tlem te te in a in reng bawk a, eng hunah pawh kal ila i tin na chhawk nan han pek te khan rei lo te kha i an chhing deuh sek kha tih tham pawh a ni lo a, min install vel lek te niin ka hria, ka awm tho a, a lo harh ve leh hian i kan ti ti dun leh thin a, khatiang khan a hun hnuhnung te kha kan lo hmang deuh kan lo hmang dun a. Tin, i a thih kha inrinni zan aw Sunday a nih kha. Khami hmani nilai ni kha kan inkawmna hun hnuhnung ber chu a lo ni ta reng mai a. I khami ni te kha ka ngaihtuah let a, engtikah mah khawvelah hian kan titi dun leh dawn tawh lo a ni tih te hi ka ngaihtuah a, tunah pawh hian kha nilai ni te kha ka ngaihtuah thin a, a lunglen thlak ka ti hle mai a, vawiin ni ah hei ama kut chhuak hnuhnung ber leh a dang pawh a siam dawn tawh lo a, a release na hunah hei mizaawm tak tak ten hun pawimawh tak mai in rawn hmanpui hi i a lawmawm a ropui ka ti a. Tunlai khawvelah hian i darkar khat pawh hi hun hi i kan nei tawh lo a, mihring hi kan tul ta lutuk a, a mak em em hi ka tia. I tun hma te kha chuan thenawm te kan inlen pawh dem dem a tian kan tia, chhung te kan tlawh khatiang kha awm pawh hi awm thei tawh lo tian i kan hun hi a a tawt khat tlat tawh a, buaina hian kan khat tawh a, chulai karah vawinia inhun hlu tak senga thang chung nunga lehkha. Bu release in rawn hmang hi in zavaia chungah lawmthu ka sawi a ni tih kha ka sawi theih tawk ni rawh se ka lawm e. Tichuan hei kan hun chu tlawm takin kan hmang a, kan hawr bawk nan Samian lawm chu sawina te tha tih ngang hmin zan khar sela thang a. Hei vawiinah lawmthu sawi tur ka ni a, lawmthu sawi hmain thutha chawi na tur a awm teuh mai a, chu chu sawi hmasak ka duh a. Tin, chumi hma leh chuan ka pu Piala khan min han fak a, a lawmawm ka ti a, hei kan ti hlawhtling thei kha a ni e. Ti hlawhtling ngei kha kan tum a, Pathian zara kan chhungpuiin kan han hrang rual a, kan nu leh hei ka naute nen amaherawh chu hei pawlah pawh hah bik deuh an han awm ang hian ka nau hi a tangkai bik em em a, amah pawh credit nasa tak a nei niin ka hria hemi kan tlangzarh theihnaah hian. Tilaiah naupang te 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 nen kan lo buai bawk nen pawh ni se hei vawiinah tlawm takin kan ti thei ta chu a ni a. Chuan thupa chawina tur kan nei a chu vawiinah hian hei YouTube atang leh TV atang lo clear te pawh in awm ang a. Chhungte hnai leh ama thiante pawh ka pa thiante pawh aniang leh keimah keimahni nge kan thiante pawh aniang in va sawm ve lo ve te pawhin lo ti mai thei. Amaherawh chu khatianga release program siam tum kha kan ni lo a, i ka pa khan tunah hian hemi atana a siam pawh hi ni chuang lo tuna kan program hi a hma daih a lehkhabu hmasa te kha release kan lo tum ve tawh thin a, chumi atan chuan mi tlem te hming kha a duang chhuak a. A mite nen khan ti ti thei ila a va tha em kan tia. LPS Studio te, Zonet Studio te pawh kan han bia a, MZP Hall te leh Ignite Studio te pawh kan han be ve a ni. Amaherawh chu khatiang a release ang tak tak kha kan tlin leh lo ang a kan tia, chuan hei kan chairman te pawh kan han rawn ve thin a, a tawpah chuan hei inah hian ti ta mai ila, release leh ngei kha kan duh sia vawiin hi a birthday a nia. Vawiinah hian amah amah duh dan kha nia ti ve ngei la kan ti a, amaherawh chu vawiina kan tih dan tur pawh kan la chiang chuang lo a ni. Amaherawh chu kar khat liam ta vel kha chuan a ning ka hria, kan release dawn a tih kha chu kan han hrilh a, heta hming chuang bik vawiina hun lo nei tur te ho kha chu mahse program pawh kha kan hrilh chuang lo a. Chuvang chuan a ni deuh nuai nuai mai a, a nihna takah chuan niminah khan kan chiang ve chiah a ni. Hei 2020 a a program lo siam sa kha ka en a, khat a mi ang khan ka type chhuak ta a ni, a date te ka thlak a, chutah chuan ih a mi thil ti tura a duh ho te kha kan hre chiang ve chiah a, hmanah deuh kha chuan hei he he Pu Chhuanvawra te pawh kha an sawi thuak thuak a, amaherawh chu rilruah a lo awm reng thei lo a, niminah khan program ka en a 2020 mi kha ka type a, chuanin vawiin ih hun dar 12 te pawh kha niminah khan confirm Chiah a nia, Tichuan Bawra pawh han lo hrethiam se, lehkhabu preview tur chuan nia kha kha chu tih tur dik tak a nia, lehkhabu te kar khat tal te chu hun inpek a, lo chhiar lawk a ti turah khan amaherawh chu e ti thei mai ang kan han tia, kan han ti tawp kha a nia, ih khatiang kha chu harsa ve viau turah kan ngai mahse min lo hrethiam se tin hming ziah dan bik te pawh hi a awm a, hei duh ve lehna te pawh ti laiah chuan Engineer tih kha tel ta miah lo mai a, hei kan banner ah chuan nimin ah leh a lehkha ka pain 2020 a lo siam kha kan hmu a, hetiang tur hi ni te hei program sheet ah kha chuan ka ti tel ta a, tin midang te pawh kan insawm dan ah te pawh khan a va ho mang e aw tih te pawh a lo awm mai thei, vawiin a lo kal te bik a nia kan tih tin ama unau te pawh hi han sawm ve ta ila tih te kha kan han ngaihtuah chhuak leh a, hei pamawi te pawh nimin ah kan hrilh a. A unaute ber kan nia, ngai pawimawh lo ve aw te pawh an lo ti mai thei khatiang deuh khan nge chuvang chuan unaute lo phei kha chu min lo hrethiam hram ula kan duh a hei pasangte phei chu tukinah han confirm na te pawh kha ka inhrilh chiah zawk a nia kan ni deuh nuai nuai mai a ti laiah hian eh mahse tih ve ngei kan duh si Pathian in rem a tia kan ti ta chu a ni a hlawhtling takin kan ti hlawhtling ta lawmawm ka ti a chuan lawmtu sawina lamah khan An kal ta ila, a hmasa berah chuan hei vawiina kan chairman chungah hian tur kan sawi duh a, hun takah Guwahati tang ten changkang takin copy sanga lai mai kha hun tlem te chhungin min tih zawh sak thei a, chuan man tlawm takin min han tih sak zui bawk a, chuanin ani chungah hian leh ama prayer chungah kan lawm tak zet a, chuanin vawiina hun lo hmang te zawng zawng a bikin kha Pu Chhuanvawra, Chhuanvawra phei chu a number ka neih kha. A lo thlak ta nge ka bet lang thei reng reng lo mai a. E a nih chu a phone a chhia a, duh ang kha ka in communicate thei lo a ni chuvang chuan ih miscommunication tam tak a awm a, a laiah pawh khan a fapa khan inah ka han kal a number ka la a fapa kal tlang khan tikhan a lo dam lo bawk sia ih phaiah te a lo awm a min tihsak thei ngem leh inthlahrung lutukin kan tia amaherawh chu tha takin kha a rawn tih thei a ih a lawmawm kan tia. Chuan vawiin a lo kal zawng zawng te pawh tin hei ka pa unau te zinga mi ka ni pakhat phei chu kha program siam sa an lo nge vawiin ah nimin ah kan han hrilh chauh a, a lo kal thei ta lo a, ka ni tho pakhat hi a dam lo bawk a, chuan in telpui thei lo a, chuanin kan sawi vawiin ah lehkhabu nen inkaihhnawih chiah lo ni mahse amah nen inkaihhnawih anih vangin damdawi in lama thawktu doctor leh staff zawng zawng te a dam loh chhung zawnga lo buaipuitu te chungah khan lawmthu ka sawi duh a, ni an ni zarah khan tikhan hun rei tak chhung nuam tak ten leh amah kha hrehawm lutuk lo ten leh amah zawng a natna leh Pathian zawng zawng buaipui ngaiah khan an buai lutuk ngai lo in tih tur te min hrilh hria zawk a. Lawmthu kan sawi tak meuh a ni. Tin, mipui lo ngai hlutu, pa lo ngaisang dertu leh a lehkhabu lo ngai hlu dertu te chungah khan lawmthu kan sawi duh bawk a, tuna mite pawh hi an lo nghak fel a, mi tam takin engtik ah nge chhuah dawn an ti tunah te pawh hei min leisak te an tum leh a ni tih te an han hriat khan kan lawm tak zet a. Chu a lehkhabu a pawh ka ziah tho ang khan amah pawhin a hma pawhin a lo tih thin tawh a ni a. I lo hriat sual palh te kha ka nei ve thin a, ka lo ziah sual palh te leh kha mi enge facts and figures ang chi te pawh kha a ni ang chu. A hma pawh khan khuai hming chungchangah khan a nia, i thingtlang khua pakhat atang mi pakhat i min rawn phone hlul mai a tia second edition ah kha chuan a thlak ta a, i khami khuai hming kha. Chuanin khatiang deuh khan tunah pawh hian i a bu chungchangah hian thusawi duh emaw khatiang chungchang ami kha chuan i min rawn bia ula kan duh a. An lo awk chu chu an sawm nghal cheu a ni. Chuan nichinah ka patean an sawi ang deuh khan ih ka pa hian ih min enkawl dan chungchangah pawh hian hlauh nei loh tur hi ti tawp a, hei a tupa a bikin Invictus a hi a inngaina em em a, tu hmuh hmasak ber ve a ni a, a inkawm ngeih bawk a, chang leh an inti tau dun a, a inkawm leh thin a, khatiang deuh khan Hlauh nei lo tur hian a zirtir a, tin thil hi thiam ngei ngei tur hian zirtir hi a duh a, a tet lai kum khat a thin hma atang khan a in concentrate thei rei theih lutuk lo atang tawh khan motor tia pawh bek a tlan tir dan kha darkar khat vel te kha an zir dun thin a ni. Khatiang khawp khan he tin hei naute ban siam dan hi ten ban dawka han siam dan kha kan tet lai kan tawh khan ka nau nen khan thil ve tur khan min ti tlat a ka awm loh pawn mi lo puih theih nan hi tia dam lo an lo kalh khan tian kan ban hi buan a min tih tir thin a ni. Khatiang deuh khan thil tam tak hi min zirtir hi a tum thin a, tin rinawmna te taimamna te hi sawi uar em em a. Tin, hei lehkhabu te an chhuah ah chuan hlawhtlinna, mihringin a hlawhtlinna kan neihna tam tak chu thil kan chhiar hnem hi ni ve a, hi ti thin a, chu chu lehkha chhiar hnem tur hian min fuih a, kha hi tangkai riauin ka hria, chu chu mipuite lo hriatah pawh kan sawi duh a, mi tam tak an lo hlawhtlin chhan chu lehkhabu, hei uma fa pawh kha ni tho a, mah pawh khan min sawi min hrilh thin a, a bul hnaia tia hmuh tawh phawt chu lo awm hrim hrim kha chu chhiar zawh hi ka tum thin a tia. Mahfa khan khatiang deuh tho khan ka pa pawh hian a ni thin a, Bible te emaw khatiang chanchinbu lo awm a nih pawn thawnthu bu emaw comics kan tet lai pawh khan comics min lei sak thin a, lehkha chhiar uar a duh vang khan tunah chuan kan ngaina chho ta a nih hi. Chuan ka sawi hmaih te pawh awm ang vawiinah Pathian chungah kan lawm tak zet a, a ni pui thleng a, ka chhungkua kan hruai a tiang a, kan thleng thei hi chu bak chu mai bakah chuan vawiina ka sawi tawng khan lo kal te leh min duhsaktu zawng zawng te leh an sawi awm ngawih ngawih ka lo theihnghilh te pawh awm ang chung zawng zawng chungah chuan lawmthu ka sawi e ka lawm e. Tikhan Pu Zaia kal ta daih mai sia. A tawpna a hran pah han siam loh em em kha chu a dikin ka hre lo va, engpawh ni se kan zavaiin ding ila Lalpa tawngtaina sawi rual ta ila tichuan kan hun i ti tawp ang u hmiang. Tawngtai ang u. rawh se, i ram lo thleng rawh se.